Malsawmna daifim thlirtute in vaiin Krista hmingin chibai ka buk a che u. December ni khat 2021 kan lo chuangkai ta der mai. Happy Sweet December vek u le. Tun tumah hian khawvel ina lo chhinchhiah dan World AIDS Day a ni a, December ni khat hi. Chutih rual chuan HIV natna avanga harsatna nei te tana puala ni bik a nih avangin AIDS tih thupui ka rawn dah ta a. He thupui hi a pawimawh hle mai ringtute tan hian. Johan hmangaih Johana chuan ti hian leh a lehkha thawn pathumna Chang hniah khan a ziak a, Duhtak i thlarau chuan malsawmna a hmuh angin engkimah malsawmna i hmuh leh i dam theih nan ka tawngtai thin a ni, a ti a ni. Lalpan a thu kan chhiar kan za tan malsawm rawh se. Tun thuma kan thupui chu ka sawi tawh ang khan AIDS tih a ni dawn a. Khawvelah hian HIV he virus A hrik hianin mi nasa takin a suat a, he natna hi a hlauhawm em em mai a, natna hlauhawm ber i ti teh ang. Kan kohhran ngeiah pawh, i lawina kohhran ngeiah pawh khan he AIDS natna neia boral tawh te i hre ngei ang ka ring tlat, kei pawn ka hre ngei a ni. Chuvang chuan he AIDS natna hi a hlauhawm em em mai a, mi zawng zawng hian kan hlau a. Engvangin nge he natna hi a rawn awm tih te pawh a chhan kan hre theuh awm e. Chuvang chuan natna hlauhawm ber a tling a ni kan ti a. Mahse, tun tumah hi chuan he natna damdawi chhuak thar kan zir dawn, kan zir ho dawn a ni. AIDS tih chu mithiam tena a full form an lo dah dan chu Acquired Immune Deficiency Syndrome tih a ni a. Chu chu AIDS ti nia. Tun tumah hi chuan a danglam deuh hlekin ka rawn dah dawn a, hei kan pastor pakhatin a rawn sawi a nia, tha ka ti em avangin ka rawn sawi chhawng dawn a ni. A chu Adventist, I chu in, D chu deep, S chu sleep ti ila, Adventist in deep sleep a ni ta a, sap tawng English kan hawh a. Chu chu a Mizo tawng chuan enge niang? Isua lo kal lehna nghak tu tui taka muhil tihna nih chu. Deep sleep a ti kher a, tui taka muhil. AIDS, Nang pawn i nei thei, kei pawn ka nei thei. Ringtute zingah hian muthilhna tui taka muthilhna hi a tam em em mai a, chuvangin he thu hi kan muthilhna atanga kan harh kha pawimawh a ni. Kai thotu kan neih te kha pawimawh a ni. Kan muhil reng a nih chuan kan tho thei dawn lo. A pawimawh lutuk. Muthlu te, muhil te a pawizia a pawizia kha kan Lal Isua Krista ngei khan kan tana rawng a bawl lai khan a lo sawi chiang em em mai a, kan Bible dawngai lo chuan ti hian a lo sawi. Mathai bung 25 kan en chuan kan hmu thei a ni. Muthilh pawi pawizia kha. A chhan chu ruai chawkil tur khan, momuak tur khan an thleng ve ta lo. Nula thianghlim sawm zinga a a panga te kha an vai chuan an mu thluai a, mahse muhil tak tak te khan lo nia. Chu chu a pawimawh em em mai ni. Chang sawm pakhatnaah chuan chumi hnuah chuan nula thianghlim dang te pawh chu an lo thleng a, ka pu, ka pu, min hawn sak rawh an ti a, sawm pahnihna. A ni erawh chuan tih tak meuhin ka hrilh a che u, ka hre lo a che u a ni, a ti a, a chhang a, a ti a nih chu. Sawmpathumnaah, Chuti chuan ngaihven rawh u, a ni leh a hun chu in hre si lo va, a ti. Tih tak meuhin ka hrilh a che u, a ti a, muhil ho kha a hrilh a ni. Nghaktu Isua Krista lo kalna nghaktute ngei mai kha chiang em emin hetah hian AIDS natna neite nih chu maw? A chiang em em mai ni. Chuvang chuanin he AIDS, Adventist in Deep Sleep, kan tih hi nang hianin i nei thei, ka nei thei tlat. A pawimawh em em mai ni. Bible atanga AIDS natna vei te kan en a kan hmu thei a. Genesis atanga thupuan thleng Bible kan en chuan a lo kal lehna nghaktute zingah pawh AIDS lo vei a thi te khan awm ve tawh a ni. Bible ah thlarau lama ka rawn sawi a nih chu. Chu chu he Bible a a lo vei te pawh hi an a damna khan nei thei tawh lo. An boral a ni. An boral a. Chungte chu tute nge Kaina te kha? Tin, Lota nupui ngei pawh kha an en chiang teh. Tin, Akana. Tin, Israel lal Samuela na hriak a thih hmasa ber, an lal hmasa ber hi ti tih ang, Lal Saula lian hmel tha em em chak a nia. Balaama te thuthung thar lam, mi tam tak an awm, thuthung thar lam han thlir ila, Juda Isakriot kan hmu chiang em em mai a ni. Tin, Anania leh Safiri te kha an hre reng a, anni pawh kha Isua Krista lo kalna nghaktu an nia, Advent, Adventist an nia. Mahse, an muhil tlat, an tho lo. A pawimawh hle mai. Chungte chu anni kha AIDS natna thi ti lah kan ti kan sawi sual lo ang. Mahse Bible in AIDS natna vei dam leh te Bible ah hian i han en ve leh teh ang u aw. Jakob-a bumtu tia a hming hmasa zawk kan hriat ngei mai kha a nia. Jakob-a kha bumtu a ni. Mahse hnuah chuan a hmingah khan Israel tia Pathian ina a hming a thlak tak kha bumtu a nia. A muthlu ve ngawih ngawih. Nun thar kha nei lo sela a ni kha harsatna tawk ve dawn chiang a ni. Chuvang chuan Mosia te misual a ni, a inlam let leh Davida te, tin Jona te kha Thutlung tharah chuanin Petera ngei mai pawh kha tin Johana hmangaih Johana te, tin Saula tia kan hriat hmasak mahse Paula lo ni ta te kha khang te khan nia AIDS hi a pawimawh hle mai. Mu tuna ringtu muthlu reng te, ringtu thawk chhuak lo te, i thawk chhuak lo anih chuan i kohhranah khan first elder emaw, elder emaw, deacon emaw, deaconess emaw, A nih loh pawn treasurer emaw i lo ni thei, AY leader te pawh i lo ni thei, Sabbath school superintendent pawh i lo ni thei, eng pawh lo ni la, i thawk chhuak lo a nih chuan, chuan nangmah ah khan mi huatna te emaw, keimah hian mi huatna te emaw ka lo nei a nih chuan, hei i kum thar 2022 atana kan church ah deacon atana leh Church ka laka tana nem ngheh, tun hnai maia nem ngheh ka nia. Kei teh hian he AIDS natna hi ka nei em tiin ka inenfiah nasa hle a ni. Ka inenfiah nasa lutuk a, ka mu thlu em, ka muhil em? He natna nei chung renga rawng, he natna nei chung renga kohhrana ka lawi ve nih hi chuan hna ka Pathian rawng ka intibawl ve nih chuan Lalpan a pawm dawn lo, min pawm dawn lo chiang a ni tih hi fiah em em in ka hria a ni. Chuvang chuan unau duh tak, AIDS natna hi i nei palh ange aw? Kei pawhin ka nei palh ange aw tih hi ka inbih mek a ni. Kan nunah hian neih loh hram i tum deuh u. Chu a AIDS natna damdawi tha em em mai chu pakhatna chuan enge? A mum khatna atan chuan mi ngaihdamna kan nei tur a ni. A pawimawh lutuk. Lalsawla khan Lalsawla khan mi ngaihdam a ngaidam thei lo. A tawpah chuan amah a intihlum a nih kha. Juda Isakriot kha pawh kha ni tho tho, mi ngaihdamna nang i nei thei em? Ka nei thei em? Han in enfiah teh, chiang deuhin hmangaihna a ai tam zawk i nei teh ang u. Kohhranah i inhmangaih ang u, kan office kalnaah i inhmangaih ang u, kan zirna, kan school kalnaah i inhmangaih ang u, mite hmangaih ang u. Mite hmangaihna neitute re re tumah a thlawna hmangaihna sem chhuak an awm ngai lo, hmangaihna i nei tam ang u. I rinawm ang u, a tawp ber atan chuan. AIDS damna atana damdawi tha ber mum thum chu enge? Hmangaihna te, ngaihdamna te, rinawm taka awmna. Rinawma kan awm phawt chuan nunna lal lukhum kan chang ngei dawn a ni, kan boral dawn lo a ni tih kan Bible daw ngai lo Pathian thu chuan min tiam tawh a. AIDS natna i lo nei ve em? Ka nei em? In enfiah ang u tun tumah hian. Lalpan kan zatan malsawm rawh se.